Van Jubilee dar lo i e Lawm ru, lawm ru, hlimin au ru. Le Lalpa za ngaihna tharin in za hnenah lo thleng leh rawh se. Thumha sawi tur ka nei ve teuh a, amaherawh chu ka sawi tawh lo mai ang. Chhan chu zaninah thupui lian deuh deuh pathum ka rawn inbuatsaih a. Chu chu rawngbawlpui ten thuhma ropui tak tak an sawi vek tawh a kha kha ka rawn ring mai ang pawh ni se ti zung zung anga Pathian thui lo chhiar ang. Exodus bung thum chang 13 atanga 34 hi kan chhiar ang e. Exodus bung thum 34. Tin, Mosia'n Pathian hnenah, Ngai teh, Israela thlahte hnenah chuan zuk kalin an hnenah, In thlahtute Pathianin in hnenah hian min rawn tir a ni e, zuk ti ila. Tin, anni chuan ka hnenah, Tunge ni a hming chu lo ti ang sela, an hnenah chuan engtin nge ka sawi ang? a ti a. Tin, Pathianin Mosia hnenah, Awm a ka ni, a ti a. Tin, a hnenah chuan, Nangin Israel-a thlahte hnenah chuan, Awma chuan in hnenah mi rawn tir a ni e, i ti tur a ni, a ti a. Thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm theuh rawh se. A dang chu sawi chawp chawpin kan ti mai ang. Le zaninah thupui hlawm thumin ka rawn inti then a, hlawm khatna chu tunlai kan khawvel han thlir ila, news a chhiar a chhiar chi te, a en a en chi te, a ngaihthlak a ngaihthlak chi te han enin han chhiarin han ngaithla hlawm ila, khawvel chanchin hi eng nge? Chutah an buai leh ta, chutah chhiatna rapthlak a thleng leh ta, chumi khami a tha lam reng reng hi hriat tur hi a awm lo. Mak pui pui, kan suangtuahna pawhin a kan suangtuah phak loh chhiatna rapthlak hian khawvel hi tun hi a fang nguah nguah mai a. Heng natural disaster, khawvel nih phung chhiatna tui lian, thlipui tleh, a hun lo a ruah sur lir nghing a a tam lutuk a ni. Ka huai ber, ka ti thei ber tih ni awm takin chapo takin tunah hian khawvel a run mek a ni. Hengte ngaihtuah hian Zainah hian keini ho hi kan ni hlawh ka ti a, Tirhkoh Paula chuan tun hi hun lawmawm a ni, tun hi chhandamna ni a ni a lo tih te hi tun a tih kha a lo dik em em mai a ni tih te mi ngaihtuah tir a. Lalisuan kei Beram, tunah Beram eh kawngka bula ka kik hi mi tu pawhin ka aw hriat chuan a hnenah ka lut anga zanriah ka ei ang. Zaninah pawh hian kan speaker te hmangin chu Isua aw chuan min kik theuh a ni. Lalpa hian kan hnenah zanriah hi tlai takin ei tur a hmu angem? Kei Beram kawngkhar chu ka ni, a ti leh a, mi tu pawh ka hnena lo lut apiang chu humhimin a awm ang. A ropui ka ti a, chumi sawmna lam chu hlawm khatna a ni a. Pahnihna erawh chuan kan thupui taksain Pathian chawi mawi rawh tih a ni. Thu kan zir a kan ngaithla teuh a, Tirhkoh Paula chuan, Unaute u, thu ngaithlatu mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u, a ti a. Chuvangin kan taksa ngeia Pathian kan chawimawi theihna leh chawimawi dan chu eng nge kan tih chuan tun tumah ringawt pawh class tina kan thuzir ngaihthlak te kha a taka zawm hi a ni tawp mai a ni. I nungchangin I zawm thei a, i tawngkam hmangin i zawm thei a, i chezia leh i thil tiin a lang thei bawk a. Chung zawng zawng fawkkhawmna chu nangma taksa i full body ah khanin a lo lang dawn a ni. Chutiang anga i tih phawt chuan a hranpa taka ka Lalpa hi chu a mawi a ni tih chiam a ngai lo, i chezia ah khan min an hmu mai dawn a ni. Lalpa ropui rawh se. Chu chu hlawm hnihna, hlawm thumna tur erawh chu awm a tih a ni. Le chu chu nia, hlawm khatna kha Hla in kan ti ang. Kan Mizo upa ten tlai luatin pawina nei tling thel apiang pawi tih a zual a ti a. Chutih hunah chuan Lal Isuan Nangni thil sual tih ching teh u, ka hre lo va che u, ka hnen ata kal bo rawh u a la ti ang, Bible in a ti a. Inchhir in awmzia nei tawh dawn lo va, chuvangin hla in hlawm khatna ka rawn hlan ang. Nula za zai kha khawngaihin min rawn pui teh, a ama hla zawk hi nia ka kan sak sak leh dawn a nih hi. E ngai rawh u tun hi hun lawmawm leh chhandamna ni ropui chu an ni e. A hnaih lai hian zawng la u awla a awm lai hianin muang lovin rawn pan rawh. Muang a kan ruat angin Lalpa chu a thutiam a a muang dawn si lo. Mi tuma boral duh lovin kan lamah zah a ngai an ni zawk e. Aw unau hei hi lo hre rawh, tlai luat a pawi ngai e. Thingthel apiangin pawi tih a zual thin si a, Zangaina hun tha hian a liam san che chuan inchhir reng a sawt tawh lo vang. Ngaihtuah rawh nang sual hlimpuitu ka hnen ata ka ngo rawh an ti mai che chuan. Tha leh hathialna mai lo chu thil dang engmah Chan reng in nei lo vang a rak thlak dawn mang e. E ngai te u kei tuna kawng ka bula dingin in thinlung chu ka kik e. Mi tu pawh in ka aw hria a kawng mi hawn chuan a hnenah zanriah ka ei a. Kei ber ram kawngkhar chu ka ni tu pawh ka hnena lo lut a piang chu. Humhim in a awm kumkhua ang kan Lalpa Isua Kristan a ti. Yeah. Aw unau hei hi lo hre rawh Tlai luat a pawi ngai e, thingthel apiangin pawi tih a zual thin si a. Zangaina hun tha hian a liam san che chuan inchhir reng a sual tawh lo va. Ngaihtuah rawh nang sual hlimpuitu kan hnen ata kan bo rawh an ti mai che chuan. Tha leh hathialna mai lo chu thil dang engmah. Chan reng in nei lo vang a rak thlak dawn mang e. Kan zai ngun deuh in ngaihtuah ang u. Hun min lo ven pui thei e. Aw unau thei hi lo hre rawh tlai luat a pawi ngai e. Tling thal apiang in pawi tih a zual thin si a. Zangaina hun tha hian a liam san che chuan. Inchhir reng a sawt tawh lo va, Ngaihtuah rawh nang sual hlimpuitu ka hnen ata tlang bo rawh an ti mai che chuan. Tha leh hathialna mai lo chu thil dang engmah chan reng in nei lo vang a rak thlak dawn mang e. Tha leh hathialna mai lo chu thil dang engmah chan reng in nei lo vang a rak thlak dawn mang e. Lalpan malsawm theuh rawh se. Lehkha kha hlawm khatna chu zo der. Upa chhungan Pathian thu te hi kan lo ngaihtuah chiang lo va ti. Bible in a sawi kei ka hlauh ber chu ta leh ha thial tih hi nia ti. Enga maw kan tia a ni fiamthu thiam a nia. E khai le, thil theih miah lo in tih luih tir tur a nia ti. Tap pahin ha han thial dawn teuh a har a har a theih lo reng reng chuan thil hlauhawm nam mai mai a ni lo e tih a lo chuvang chuan tah leh a thial hi thil hlauhawm tak tur a ni le. Ka ka hlawm khatna hla in kan rawn zo der a, hlawm hnihna chu tuna kan thupui nichina ka sawi ang khan kha pawh a zo a ni mai. Vawiinah hian tun tumah chanchin tha ruaipuia kan thu ngaihthlak leh hriat te kha Kan haw hun theuhah a takin haw u. I va practice theuh ang u tunah kan speaker hmasa pawhin a rawn sawi ang khan. Tin kan zir angin Pathian thlarau chuan kan ban hi chawi kangin khaile min ti dawn reng reng lo va, kan hriat te kan ngaihthlak te kha kan thawhpui a kan dinchhuahpui a ngai a ni. Chu chu khawiah nge lan kan tih chuan a entirna Pathianin Israel ho nunah khan min lo pe daih tawh a. Tuipui sen kha chu Pathian tih kang chah sa ah Lalpan a thawh chhuah sa in a hruai a, kha kha Kraws a thihna hne thawh lehna hmanga chhandamna Lalpan kan tih tel lo min buatsaih sakna a ni a. Tuipui kan theuh theuh Kan hnihna Jordan erawh chu a tih kang chah sak sa tawh miah lo. In rah chin apiang a ti a ni. Pathian ming fakin awm rawh se. An hruaitu leh puithiam ten an rah phawt loh kha chuan tui kha a kang tawh lo. Tichuanin tluk leh tlak hlau takin an zu rap a, huk tin a vai pawh chuan a la kang ta chuang lo. An rah chin chauh zel kha a ni kang ni. Chuvang chuan kalkai an duh chuan an rah chhuah vek a ngai a ni. Chuvangin vawiinah kan thu hawn tur hi kan ke pen tina kan rah loh phawt chuan tikhan kan up hlum leh vel mai mai ang. Chuvang chuan taksa Pathian chawi mawi tih awmzia chu kan thu hriat te kha a taka zawm hi a ni tawp mai a ni. Chumi ni thei turin Lalpan Thlarau Thianghlim min pe vek tawh a ni. Pathian ropui rawh se. A pathumna ah chuan Thupui tawp berah chuan til ti khanin a zawh hma hmel deuh ang chu. A tawpnaah chuan tih hi ngaihthlak hi nuam ber en tia. Chuvang chuan a tawpna atan chuan Pathian leh Mosia inbiakna a ni a. A thawnthu chu kan hre deuh vek ang a. Israel te Aigupta sala Pharaoh-a kut hnuaia sala an tan thu. Hetah bung thum chang khat a tan tir lam atanga kan chhiar chuan Pathianin Mosia a kohna ah khan a ngaihnawm zawngin han sawi la, Mosia kha thlalerah khan Pathianin a rin loh lutukin a zu ko va. Mosia chuan mak ti tak leh hlau tak chungin a en a, en tha ngam chiah bawk si lovin, ngaithla ngam si lo, ngaihthlak duh bawk siin mak ti takin an indawr a ni. Tawi zawngin Pathian chuan Aigupta rama ka mite an hrehawm zia khu ka hmu a, an au thawmin ka beng a thleng a ni, a ti. Chuvang chuan khung mite khu hruai chhuak turin Faro sal laka ta hruai chhuak turin an tana ram ka buatsaih ram tiam lamah hruai turin nang hi zu kal rawh, tia. A Bible tawngkam lo ang chiah lo deuhin a ngaihthlak nuam zawngin ka rawn sawi nih kha. Mosia khan a hnial a, dang awk ka ni e, chu e, kha e. Mizoram ho, Mizoram Mizo film tih dan takah bale e a ti kual vel a. Mahse Pathian chu hneh rual a ni lo. Lalpa khan a hma a thlen khalh zel a, tawpah chuan a nih leh Israel mite hnenah chuan zu kalin, In pi leh pute Pathianin min tir zu ti ta ila, a nih leh amah chu tunge mi lo ti ta sela, engtinge ka chhan ang? Mosia khan Pathian kha challenge ve deuh a, mahse Lalpa chuan awm a ka nei. Awm a, hei hi zaninah kan thuhlawm thumna thupui a ni. Le chutiang chuan Mosiana chu ti an hruai chhuak ta nih kha, Lalpa thil tih theihna leh chakna chhinchhiahna chi hrang hrang hmangin. An sawi duh chu, Ka laia ka duh em em chu Pathianin Aigupta rama ka mite an hrehawmzia khu ka hmu a. Pathianin a mite hrehawmzia a hmuh khan a hrehawm tuara te ai khan a hmutu kha buai tlat mai a ni. A awm thei lo. Khawngaih leh lainatna in a khat. Chuvangin anmahni hruaitu tur ngaihtuah turin. Helaia mi sal hnuaia, mi bawihna hnuaia sala awm te ai mah khan an Pa Pathian kha lo buai zawk zu han ni tlat a mawle. Vawiinah pawh hian maw, kha kheng vang nge Pathian kha mite laka buai em em chuan a mite an nih vang mawle. Vawiinah nang leh kei hi Krista thisen avangin tuna tisa Middle East-a Israel ho aia hlu zawk thutiam fa Isaka anga vawiinni hi Krista Pathian chatuan thutiam leh rorela thisena tlan te kan nih avangin tupawh chu mi ring apiang te chu Israel thar Abrahama fa dik tak Thlarau Abrahama fa dik tak te kan lo ni zawk a. Chuvang chuan vawiinah i hrehawm tawrhna ah khan Pathian hian min hawisan ve ta aniang tih hi bumanna lo lang thin. Mahse Lalpan min hawisan vang a ni reng reng lo va, kan manganna ah hian keini ai Lalpa hi lo buai daih zawk tih hei hian min zirtir a ni tih hi kei chu ka var pawh dan a ni ve tlat mai a, a nuam ka ti. Churi chuan a nau thawmin ka beng a lo thleng a ti a. Harsa tak leh mangang tak leh beiseina reng pawh awm tawh lo tur ang khawp a. Ring lo ngam si lo, rin vak dawna rin vak ngaihna hre chuang tawh si lo, tui dawna tui tur awm tawh vak bawk si lo va, ti lo dawna tih loh ngam chuang si lo a Lalpa kan han ti dek dek hian khi lamah khian a lo han thangkhawk ri ring viau thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinah he awma hi khawiah nge awm? Hmanah chauh khan a mi? Ni lo. Pathian chu awma hi khawiah nge awm? Hei hi a pawimawh a nia. Tuna kan thuzir leh ngaihthlak hriat zawng zawng hi kan phur haw dawn a, kan han practice tak tak ang a. Hmelma inkhang eng eng emaw kha remchang te te rinhlelhna thinlung sual emaw, rinlohna tur remchang deuh deuh A lo buatsaih leh pawh ni mahna, chuti hunah tak chuan awm a hi lo hre chhuak ang che tih hi zaninah hnukhar nan ka sawi duh a ni. Awm a, a mak khawp mai. He Pathian hming awm a hi sawi dan chi hrang hrangin a sawi thei a, zaina kei ka fiah ve dan, vawiin thlenga mit ka chakna hnar ka dawn ve dan zainan ka share duh cheu a ni. Chuvang chuan Bible kan en chuan kan Pathian hian Khawiah chiah maw lo awm zel? Covid lai te khan maw? A mak a nia. Lalpa mi ropui tak tak an thi pawp pawp a. Thi ve tana mawi lo deuh deuh te an thi teuh mai a. A awi awm lo em, Pathian hi fair lo hi a ang thin. A tuartu chhungkaw tan phei chuan a fair loh hmel thei asin. Mahse kan sawi tum chu eng nge? Heng hi tuar ve miah lo turin ringtute hi Bible-in vawi khat mah mi a zirtir ngai lo. A thleng ve thei vek, kan tawng ve thei vek eng pawh hi. Nimahse Lalpa tum chu eng nge? Chutiang taka harsatna te manganna te, phurrihna te tluan lohna te kan tawn lai tak pawhin kan hnena awm hi kan hriat a duh a ni. Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Josefa kha a u ten hmusit a it sik a er a, khuarkhurum an thlak lai khan Pathianin a lo hmu reng a. Thlak lo tur a ti a tum miah lo. Nimahse Lalpa kha khawiah nge lo awm khuar khurum lamah lo tang daih nia. Ama ka sin. Tichuan hetah a tawpah Josefa kha tuar ve nasa. Chawimawina sang Lalpan a khum tir dawn phei chuan lung inah an luh tir leh phawt a. Lung in lut lo pawh khan Pathian khanin a chawi sang thiam em em a ni. Mahse, lung inah khan Lalpan a lo nghak tlat a. Khati zel kha vawiinah pawh hian a danglam teh chiam lo a nia. Keimahni zawh tawk theuhah hian kan kawng theuhah hian heng hi a awm a ni. Hei hi hria ang u. Daniel-a thiante pathum Shadrach, Meshach, Abednego te pawh kha Nebuchadnezzar milim biak chibai bu kan kun ve duh loh avanga rawh tuina mei puia an paih dawn tum khan an lalpa an phat thei mauh si lova, phat lo na na nana chuan an hmachhawn tur chu meipui kha nia. Tawi zawngin sawi leh ila. Paih tur an chawi lai vel pawh khan Pathian chuan a chawitute ngal te pawh kha ti tliak thei tho va, ti lo maw? Upa chhunga tawngtaina aw ta han B group leh C group football final an khel tur A group ho an han tawngtai chiah mai chu upa chhungah a hre tawh lem lo ang chu ma tumah han lo hrilh miah lo ula Aizawl ah a awm a, a TV te lo en ve ni leh lo hre chauh sela rui ang phial phualin tawngtai ang teh aw Lalpa. Hei zaninah C group nen final kan inkhel dawn a, lawmman pakhatna lak ngei kan duh sia chu vang C group ho hi an pum te ti nal a, an ngal ruh te ti tliak la a ti. Pu Sangnawla lo kam nam ve nial nual bawk lo Amen hmanhmawh lo chuan Amen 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 a lo ti a, chhan te ni ngut ang emaw. Chuvangin Pathianin a chawitute kha an ngal ruh te pawh ti tliak thei a, chawi thei miah lo turin an pum pawh a ti na thei. Mahse kha kha Lalpa tum a ni lo va, Lalpa tum chu eng nge? Khutah meipui lama lo nghah kha a ni zawk a ni. Hallelujah! Meipui an han paih chiah chu mei rim kang chu sawi lo, mei rim pawn nam lo ti a ni a. Chuvangin vawiinah hian Lalpa hi khawiah nge a awm? I harsatna i chungah a lo thlen avang khan Pathian hian a tukhum lama chah, a tukhum chah lama hawisan che emaw ti suh. Khalai takah khan Lalpa a awm tih kha hria la, kha miah khan Lalpa chawimawi rawh. Tichuan i phur chu lak kianin a awm ang. I harsatna leh manganna kha A sut en sak ang che. Daniel sakei bak nei pu khan paih pawh khan paih lo turin Pathianin a ti thei. Mahse, sakei lama lo tang daih a, Lalpa hi a mak thei a nia aw, a a tam mai hetiang hi. Engpawh ni rawh se. Kan hmaah hetiang hi awm lo bik tur a tih hi Pathian min tih dan a ni lo. A awm chung hian khalaiah khan amah hi a lo awmzia hi kan hmuh fiah duh zawk a ni. Chuti ni phawt chuan ringtu hmasa khan an lo hmu fiah, an lo hmu nasa, he khawvel hi awmna tlak a nih loh zia pawh an hria. Duh phei se chuan an tan kir lehna remchang hi a tam em em a, mahse an duh lo an kal a. Thir zaina a ra a, a hring hrana zai bun ten tawk a, ransa hlauh awm pawh sawm pawh an pawi ti lo. Engvang nge khatah khan Lalpa an hmu mawle? Khati khawp a harsatna ah khan Lalpa Pathian a awm a ni tih an hriat chian avang khan harsatna kha harsa lo a ni lo va, harsa ti tak chung si khan Lalpa an en a, chutah chuan khang zawng zawng khan pal tlang thei lo ni zawk a ni. Chu chu ringtute vawiinah hian kan kawng theuh a ni. Kan hma zawn awm hi chuan ang chuang lo vang. Nimahsela, lunglen khawharna in a bei che em? Mal riau a inhriatna in a bei che em? In nupa inkar a harsatna a awm em? Khalai khan Lalpa awm tih hi lo hre tawh rawh. In chhungkua eng buaina nge thleng? Khatah khan Lalpa awm. Awm a ka ni a ti tlat a ni. Hallelujah! Nu leh fa, pa leh fa, kan inkar eng nge harsatna a awm? Khatah khan Lalpa a awm a ni tih hi lo hmu fiah tawh rawh. Chuni chuan Lalpa nena len dun dan i lo thiam tawh ang a, Pathian kut chak ropui tak a thil tih dawnsawn dan pawh Lalpan a zirtir zel ang che. Kei chu hei hi keimah te chauh a, manhla ka tih ve em em a ni. Tawngtai te hi rei deuh tawngtai tum mah teh a hul hut duh khawp mai. Mahse, Heng zawng zawngah Lalpa awm tih hriat chuanin tawngtai te pawh hi rin aiin darkar khat hi lo ni mai. I zawng zawnga, i thil zawng zawnga, i inchhung bungrua zawng zawngah pawh khan Lalpa awm vek tih khan hre mah teh. Kei chu ka sawi leh dawn ka ti tak tak bawk a. Pathian khawngaihna zarah kan compound a hnim zawng zawng te khi mi compound hnim ai a mawi ka ti. Engvang nge khuta khuan Lalpa khawngaihna hmel hi ka hmu thin a ni. Kan kawta thingkung te hi a mawi ka ti bik a. Kha mi avang te khan Lalpa ka fak thin a. Thingkungah khan Lalpa hi awm hian ka hmu tlat a ni. Khatiang a nih phawt chuan maw lungawi zir hi ngai miah lo. Unaute u. Chuvang chuan awm a ka ni a tih hi kei chu khati zawng khan a nia, ka fiah ve daih ni. Kan inchhung pangpar pakhat khawi kan nulaina khawiah te hian Lalpa hi a ropui ka ti a, Lalpa hi ka mu thin a, ka be thin a, an hre ve te hian ka hre thin. Chuvang chuan khati mai khan Lalpa hian bia ila maw? Ai rau hi lo awm chuang miah lo. Chuvang chuan awma kan Pathian hi tunah khan i zawng zawnga i engkimah khan a awm a ni tih ka hria la. Chu ngei chuan i nitin nun khalh kal che rawh se. A thu Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Ka lawm e. Hallelujah thlamuantu hruaitu ro.